Aw le, Hualtukhawpa Pu Thanzava kan kawmna kan tihchhuah hmasak ah khan eng emaw han siamrem ngai lai a awm hlek a, chumi siamrem ngai te kan han siamrem hnuah tunah hian kan rawn tichhuak nawn leh a ni e. Vawn hi December ni 29 2022 a ni a, hei tunah hian Pu Thanzava Hualtu khaw pa taima em em mai chu a thlamah kawm turin kan kal mek a. Ani hian helai hian ram tha tak mai tin 30 hmun vel a nei a, chutah chuan serthlum te fu te leh eng eng emaw a ching a, tunah hian hmuh an nuam em em tawh a ni. Tin, tuikhuah lian tha tak mai a nei bawk a, a huan hi an picnic nan te pawh a chak awm tak a ni a. A nuam viau mai. Pu Thanzaua hi a huan chungchang tlem bakah ah rambuai hun laia volunteer a an tan laia an vuak hlum tawh lo tho leh lo nung leh a ni a, a chanchin hi a ngaihnawm em em a ni. Tlai lam dar ruk vela an vuak hlum kha mitthi zingah a thiante an vuak hlum tawh zingah an han dah ve a, tichuan. Anni mitthi ho chu a tuk chhun dar 12 ah Aizawlah phurh thlak tur an ni a, chutia phurh thlak tura an intintuah lai chuan chhun dar 12 ah chuan Pu Thanzaua hi a lo harh leh ta a ni. Beisei ang ngeiin a thlam kan han thlen chuan amah pawh a lo awm a. Inkawm te pawh rem tiin inkawm laia kan ei tur serthlum tui hnai tak tak leh kurtai te min lo chhawp a, kan inkawm lai te pawn kan han ei zauh zauh a, a nuam viau a ni. Zopa takin a thlam tap chhak zawlah kan titi a, nuam kan ti hle mai. I thlam pawh hi a zau tha khawp mai a. Kan neih tawk a kan han sak a nia zau tha ve ang reng. Keimahni nei zawng zau tha ang reng a niang chu. Tap chhak zawl ti ti anga thil han sawi hi nuam ka ti a maw. Khan engmah in inphuar ṭe ṭut lo sela han ti ti malh mai a duh leh heng te hi kan Han ei leh zauh zauh anga tiraw? Ni e, ei reng tur kurtai kan neih ve chhun. Nia. Kuminah hian kurtai in her nual em thu hi? A her nual e. Kan her thei lo a, her thei ila chuan kuntal sawm te chu tunah chuan her zo ila la awm turah chuan kan ngai a. A ni le, i huan hi engtia zau nge niang le? Hei a turu khawp mai ka hria a. Thin 30 lai chu niang a tlem berah pawh. Chutah chuan i chin tam ber hi serthlum hi a ni maw? Aw, serthlum hi ka chin tam ber chu nia. Thin 30 hmunah chuan a khat deuh vek em? Khat vek lo e. Khat i engemaw zat chauh kan ching a maw a ram thu ah chuan kung sanga ka phun a kan enkawl seng vak lo a khiti lai kawm chak a ngaw emaw tih hnuai ah te khan serthlum a lo awm zut mai a tikhan kan kit veng a lo sei lian zel a a lo thi mai lo a ngaw chhungah serthlum hi chu chu. Kan enkawl zawi zawiin kan enkawl a tunah hi chuan 30 vel hi chu pai turah ka ngai a. A rah vek tawh em chung chu? A rah vek lo e, a rah hi 20 chuang chu ni tawhin kan hria. Kan chhut dan a rah kan han chhut a, kung khatah chuti zat rah ta ang se tih te kan han ngaihtuah a, kan han chhut hi chuan nuai khat leh sing a chuang te a chang chuan a rah a, a chang chuan nuai khat nuai khat hi chu a rah kum tin deuh ang a ni tawhin a tunah chuan. Chuan a nih leh serthlum tam hi sawi an sawi mai, serthlum tam te hi awm ve em nangmah hi? A keimahni ah chuan a tam dik tak hi chu awmin kan hre lo a, hei rannung ih fanghmir a niang chu fanghmir ang thing nget ang deuh hi. a nia, a hmui hi a sen vet deuh a, a ha hi maw? Chu chu ih pahnih inkawp zel hianin serthlum a kung tak hemi a kung a kung thing chin a pil nena inkarah hianin a pil a ei a niang a kan tia chutiang ang chuanin a vel a. a pila hi a karah vung a awm zel a khati a vel chhuah khanin serthlum hi a ro tawp mai a chu chu a vel chung lampang kha kan hik vek a a chung lampang kha leia ih fit chanve a chhah a kan vur khanin a chhan thei a khami a vel chinah khan zung a thla a kan chhan leh thluah mai a rah duh em em mai chu chu. Chutiang te chuan kan chhan a, tin a laimu a laimu hi ih a ei chi a awm hran niin ka hria maw tun hnuah hi chuan kha kha erawh chu a nget in a nget ta nia kungah hian a nget kuah a ih engtin nge kan han sawi ang aw a a. Vaimim fang aia teh deuh si hian a kuah a, chu chu chuanin a laimu ah hianin nupa thing nget ang hi inzuiin a ei ta, chu chu khami a a ei rei khan a zik lamah hianin a hnah kha han eng a ni, chu chu a en tawh pawh chuan va en ila a lo nget a nih loh pawn. A vel a vel tu khan a lo vel a lo nia. Tikhanin a venna tha ber chu ih a hma chuan Tobago kan tih khaini kan tih ang ho hi kan thun lut a, tunlai ah department changkangah hianin damdawi a han sem ta serthlum kahna hi chu chu syringe hianin ih kan fawh tir a, ih chuan kan kap lut ta, khami kan kah luh kha. Thing suih mumin a kawh inrem deuh hian tiang kan kheng lut a, chuti chuan kan that a, a rem chak berin kan hria chu chu. Chutiang chuan chutiang ang chuan kan bei a, a kung tam na nana kha chu a kan vil seng lo a ni deuh ber mai a. Enkawl a, a enkawl enkawl tak meuh meuh a ngai ve nih chu le. E, ti tak meuh meuh a ngai a, hetia rama Haw mang lo a, kum khat a vawi thum haw a ka riah chil hianin a kan veng neh chuang lo a ni. A zau si a, tam si a thil kung ho kha. Ti hianin thawh ve leh hianin hnathawh kawr ka inbel nghal mai a, a huan na nana chu chapel a tam a, kawr tha hak ka ha ngam lo a, chutiang ang chuan kalna apiangah hianin Kan sat eng a ni mai a. A nih leh huan hi i tui na hrim hrim nge hei tiang a hna hi i tui zawk ve hrim hrim nge a tir atangin. Tui na hrim hrim a ni mai. I Burma rama kan han kal khan khimi Mawrekawng khiti laiah khianin huan an lo nei a sertlum huan. Tamu thlen hma khian chu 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 a zau khawp mai a, serthlum a tha em em mai a, ih engzat nge hengah hian in lei ka tia in khat ka zawh naah chuanin a nuaih 16 khi kan kumin chuan kan lei a, kuminah chuan nuaih 20 chuang lei kan inring tawh a an lo tia, a han en khan ka awt em em mai a. Chuta tang chuanin ka tui leh zual a, leilet leh ih serthlum kha ka tui kawp a, chuan hei heti lai kan huan ih ruam zawng zawng hi ih khawchhak leilet thiam ho pawi ka ruai a, sawm vel te pakua te khatiang ang khan kan lai a, chuan Buh kha a lo that viau lo avang khanin ih a tha lutuk a, a hmin tha thei ta tlat lo mai a. Chuan serthlum hi chhingchhip ah zip kip khat kan va lei a, chu chu kan khui a. Chuan bul kan tan chho leh ta hei green aiin a lo hrisel ve ang reng a. A zo lutuk a hmin thei dawn a mi min tia kan tih lai chuan. Mahse tunah chuanin ih kan khaw boruak hi A lo tawk chauh ta mai si a, chu ka van neih phah a ni. Tuna hei tui khuah thlam bul lawkah hian zau khawp mai. Hei hi engtik atang khan nge i siam tan? I mi i hual i neih enkawl atang khan i siam ve tan nghal mai nge? A tan nghal mai e. Ka huan tih khanin kan khuap nghal mai a, amaherawh chu sum lam kan harsa a, mi rethei kan nih avangin thingtlang lo nei mai rethei kan nia. Chuan hun a lo kal a, kan thawh chhuah sa teh khanin lung i rem ang kan tia ti hianin a bang hmai hi lungin kan rem a, chu chu ih leivung hi theih ang tawk tawkin Kan thiar bawk a, chuan JCB te khawvel changkanga kan hmu ta nual a, kha kha nin heng laia hnathawk kha ah min han tihsak tu kan tia darkar hnih te te in leivung min laksak a, chuta tang chuanin hemi kan thlam kawt ami hi kan khuah dan a ni mai a. Ti hianin kan chan ang reng viau a, tuikhuah pawh hi. Thawk nasa khawp mai a, sangha pawh kha a lian thei khan ka hria tun hma kha ka hriat kha chu a rei tawh deuh hlek a, kg sawm chuang chuang te kha a ni thin in ka hria, tunlai hian khatiang chi a lian thei chi kha in la daim. A dah a, mahse kan man hma ta vulh ve deuh hlek a ngai a, khami kg 13 awmna kha chu kan vulh rei ang reng a, kum li vel kan vulh ang aw chuan kg 13 kha a lo tling reng mai a, chuan tun ang laiah hi chuan kan han man hi chuanin Kg kua, kg riat, kg nga, kg li tih hi chu chuan a pawlh viau a ni, chutiang ang vel chu a ni. Awle tunah chuan ram buai laia a thil tawn chungchang lam kan ngaithla ve tawh thung ang. Ram buai laia selling bawr vel a ning ka hria an manna cheu kha maw? Aw ni e. Khatih lai khan an vawhlum deuh run tho leh i nih dan kha sawi a awm a, khatiang a rawn thlen dan kha engtin nge maw ni le? Chiang deuh hlek a, min hrilh phei chuan a lawmawm khawp ang. A seling a, seling bunker an lai a. A bul deuh hlek atangin an man chhan cheu te pawh kha. E, man chhan atang chuan an sawi ta la. I rual lungah a mit tuam khan han hruai a, chumi mit tuam chu Min hretu te khan lo nia, an hming chu sawi lo mai ila. Chuan khatia khanin mipui kha a zura khan kan min tar tir a sipai khan. Khatah khanin kan intar kha khatia inchhung lam atanga kawngkhar verh kuakah khanin min mantu kha an lo khung reng mai lo nia. Kha khanin a man apiang kha tikhan min lo dah hrang a, tikhan min min dah hran kha min lo man kha a lo ni reng mai a. Chuan mipui kan han intar chhuak kha keini kha chu min dah hrang ta chuan min man chu ni ta der mai a. Chuan pawh chu la sawi chuang lo ni maw? E sawi chuang nang tikhanin hei hetah hian in awm ang an tia chuanin an camp in khatah khanin min mut a kawr pawh min bun chuang lo min mut thluah mai a tikhanin che che reh reh suh an tia min duty hnan ta tlat mai a chuan zel atang ang khan min man chu a ni ta der mai a chuan. A khat tawkin min vaw reng ta mai a, chuanin a tuk thum ni thum hnuah khanin ceiling ah min dah thla ta a ni. Chuan ceiling a min dah kha bunker chhungah khanin eh ti hianin a kiliin an lai a, tikhan thingtuai hi eh an laih bang hrulah khan min din tir a, chuan thingtuai hi bawh bawh tawk turin nghawng thleng velah hian an dah a ni. Chu chu a tlung a tlung ah khanin thing an kham phei a, tah khan hrui zenin ti hian min hnung khirh kha hrui zenin ti hianin min hling a kan hma lamah hian. Ih a min hnung khirh khan phelh a tin hma lamah ti hian min hling kha heti hianin heti lai tlungah khan an han min han chawi kang a min khai ta tlat mai tikhan ni thum leh zan thum tikhan min khai a. Ah min khai tan tir chuanin kawr hmawr leh kekawr hmawrah hianin tuisika inleih ang mai hian thlan hi a dir zung zung mai chutiang ang chuan ni thum leh zan thum min khai a maw chuan khami a ni thum ni zan tlaiah khan ih eng emaw thleng hian ti hian a han chawi ve ve a kan a ta vek mai a khati khan ih ka thiante a kha ka la a lo a ka thiante a atang khan an thil chawi kha ih eng nge kan hre lo a ka chuan kan zawnah khan han chawi leh kha kan a ta vek mai a khatah khanin min vaw nasa ta pariat pakua min vaw hlum a chumi zan chuan chuan a tukah khan brigade ah khanin phur thlak turin ih ruang kha an han lak lai tak khan a tuk dar 12 vel an tia ka thiante dam chuan chuanin khati khatia motor a brigade a kal tura an hlan lai tak khan ka harh ta a ni chuan ka tui hal tih hianin ka lo au chhuak a chu chu. Ih kan thiante dam zingah khanin sipai chuan min zawn chho a, chuan chhang leh tui an pe che a min tia, chu chu ka hriat tawp a ni leh mai a, chumi ka hriat tawp ah chuanin kan hriat leh kan harh leh chuanin a tuk dar kua leh dar riat inkar a ni en tia nisa min lo pho a. Chuta tang chuanin ni khawhre deuh hlekin biak tlakin ka harh hlen ta a ni. Ka lai khan maw? I sawi shortcut lutukin ka hria a ngaihnawm lai kha i sawi hreawm a nih ka ring lo pu daih vel te chungchang pawh kha maw? Ram tan kan hreh deuh hlek a kha ka ti. Sawi hreh suh kha kha bunker chhunga an hrem dan cheu rapthlak lutuk te kha awm an vuak chawrh chawrh. E kha kha maw? Kha a chip chiar deuhin sawi mai teh. A chip chiar lutuk dawn a. A ngaihnawm sia. Bunker chhunga min man khan bunker chhunga min hrem dan hrim hrim chu i muan i Maite Pu Muana leh Ruallunga thirdeng pa kha a hming ka theih ngil lawk a, khami an hrem dana kha chu ih a nghawngah leh an ke hmawrah an hling a, kan hma zawnah khanin ih an pawt khai a, chu chu Bennett in an vit a ni. Chu chu hetiang hian kan ti vek dawn cheu a, ramhnuai ih camp insawi anga Silai awmna pawh in sawi anga kan chhuah zel ang cheu a sawi apiang an tia chu chu kan enpui ang cheu kan han lang a kan chhuah zel ang cheu an tia khatiang ang khan a rapthlak thei ang ber mai khan Bennett khan an vit a a thi zung zung mai a a na lutuk tih khan tuar lovin an thi tawp ve ve a ni kha kha ih khatiang khan min hrem vek tura kan ngaih laiin ih. Atna hlo an han chawi a niang chu kan ti mai a tun hnuah chuan kan at a vek a khati khan min vaw ta vak mai a chuan pariat ah pakua kan thi a chuanin a pakuana ka nia a pakuana kha chhun dar 12 ah khanin ih brigade a hruai tur khan ih an hlang ta ruang kha chu chu. Eh, a driver khanin khami an hlan lai tak khanin kei kha ka harh ta, a pakuana a thi pakuana kha ka harh ta, chuan a ruanga chu pariat an ni leh ta, kei kha chu a dam zingah min dah leh hlauh a, chuti chuan sipai doctor khan min enkawl zui tak avang khan eh kei chu ka dam hlen ta i ti mai ang. Rawh khalai khan maw? Aw. I an vua che an sawi sa che a. Aw. Khalai khan engtin nge an sawi sak che thi khawpa an han vuak dan che kha engtin nge nia tin dar engzat ah nge a tir a thi anga an ngaih che. Engtia thi Dar engtia rei nge i thi anga i awm thim hlim hman. atang khan kan aa vek. I a bunker chhungah chuan a thim hma a a hriat mai theih lo a. Keini kha chuan tlai chaw ei hun vel ang turah hian chaw min han pe a, chu chu ih sa pawh kan peng chu an ti a, chuanin. I silai awmna in sawi anga an ti a. Khatih lai khanin sawi tur tuman kan hre bawk si lo a, chuan thleng hian eng emaw a han chawi phei a ni. Chu chu tlai ah kan ngai a, a thim vek tawh avang khan i bunker chhung kha maw. Chuvang chuanin tikhanin a han chawi kan at a tikhan a a hmasa piang ka mai kha an vawt ta sipai khan tikhan ah min phek vuak a ni ta ber mai a khati khan chuan khami min phek vuak takah chuanin pakua kha kan thi ta chuan a tuk dar 12 velah khanin ih brigade a hruai tur an tia khatah khanin ih kei kha ka harh ta chutiang ang chuanin Ih ti hian dam zingah ti hian dam tangin ka awm ve thung ta. Tin, ka thih chanchin kha ka han sawi lawk ang a, ka thih dan chanchin kha min zawt a ka thiante khan ka harh chian hnuah e ka thi tih ka hre lei nem. Inah ka han haw a kawngka lu chungah hianin ka lut a. Chhuatah hian ka ding a, ka nu te ka u te kha an lo thu tham mai a, ka tui hal tui kha min pe teh u ka ti a. Min pe thei re re lo mai a, an hre re re lo mai a, chuanin e ih min pe duh lo a nih hi ka tia tui um pathang lama ih ka dam laia ka lak ngei khan lo la tung that mai a, chutah chuan tui hi an lo dah khat pam mai a. Tui um kha pahnih a ruak kha chiang takin ka hmu a, chu chu a a tui awm a kha ka in a, chuan a tui awm lo kha ka min pek loh avanga ka thin ur khanin ka nem thlu nghe nghe a, chuan kawngka lu chungah chuan ka chhuak leh ta, chumi ka chhuak leh chu ih kawt thler nuam deuh maiah hianin ka chho ta mai a, tumah hmuh tur an awm si lo a, chuan kawngpui kha. ka chhohna ah chuan a lo awm ruak mai a tah chuanin ih ka han chhuak hlawl mai a chuan ka chhuahna hlawl zawn ah khanin ih kawng chhakah hianin ih kawt thler tho a awm ta chutah chuan chhoh ka tum a ni khami bulah khanin kawngah khanin duty kawngka ang fit ruk a sang. Ih kawngka ang chiah hi ni mai kawngka pui ang chiah hi an zeu mai tah chuan lehlam lehlamah hian var sut an lo duty reng mai a e khatah chuan i la kal thei lo min tia ih hetah lo ka rawh an tia chuan duty na inkarah chuan ka va phei ta a chuan duty pahnih khan sawta eng sawi hmu em. A ti a, an ti a, min zawt a, hmu e ka ti a, pel e peng reng reng loin kha dah khanin kal la, an ti a, kawng pawh a ni lo, i lei verh ang mai niin ka hria kha kha, i chuan lalṭin eng ang hian a eng sat mai a, saw saw en reng la peng re re suh an tih ang chuan i en chung khanin Ka phei a, eng ka thlen chuan ka taksa kha a lo harh mai. E, chu chu i kha kha pan zel loin peng ta la, i va thilhin mai awm ve. A, thi pawh ka thilhin ang an thu anga ka kal loh kha chuan ka thilhin dawn a niang. Kha kha eng ram tih pawh ka hre tawh lo reng reng a. Chu lai khua ang kha ni ve thawng a tiraw i fana kha? A, kawt thlerah a ka kal a. In pawh ka hmu chuang lo, kawt thler tih chu ka hria. In pakhat mah ka hmu lo va chumi. Mumang ang ruai vek a ni. Aw, tah chuan ka kal chho tawp mai, kawngpui ka pawh chuanin duty pahnih nen khan duty pahnih khan lo awm tawp a, chuan kawng chhakah kan lut chho leh tur kha, khami kawng chhak ah khan ka hriat dan chuan ih zai hlim em em mai hi ka hre tlat mai a ni. Chu chu pan ka tum a, e khatah chuan in la kal thei lo min ti tlat mai a, chuan sawtah sawn in la awm rih dawn min ti avangin ih Lalṭin eng anga eng chu peng hlek loin saw saw en ran la sawtah sawn in la awm dawn min ti a, chu chu ih Lalṭin eng ang min kawh hmuh kha ka va thlen chuan ka har mai ka taksa hi. Chu chu ka thih dan chanchin tlangpui chu a nia. Khami I thih an vuak hma che khan helai an khaina che kha engtin nge a na viau em tih vel kha helai an khaina che kha kha sawi awm Hetia min khai hi min khaina kha an tawih ta khami tum khanin a kut pahnih ka kut bawr hi thawn ve ve tura ka ngaih a nia chuan thawn tura ka ngaih avang khan khawvel hi kut bul pahnih Neia dam ai chuan thih ka duh ka ti a, chuan kan zinga tawng thiam kha a hnu daih tawh nia maw? Tiang anga khawvel a dam chu ka peih lo, ih min kap hlum lo lo rawh se tih kha ih kan zinga vai tawng thiam kha sipai sap hnena sawi tur khanin ka ti lui tan mai vawi thum ka tia a khatiang kha a sawi chak zawng a lo ni lo a. I a sawi duh lawk lo a, E, sawi rawh, sawi rawh, i ka hlau hlei nem, thih ka duh zawk alawm, ka ti a. A, an kap duh mang cheng a, a tha lo ang a ti ve deuh tlat a maw? Mahse, a tawpah chuan ka tih zin em vang khan a sawi ta a. Chuan an sawi atang khan kha sap khanin an doctor, sipai doctor thiam kha tirin damdawi nena han inkhai chho a, khat atang khan Ih doctor khanin heta ka kut bul tur tawih uih hum hum mai kha a lung bawk si a, kha tak mai kha ih min enkawl ta a tuam a tikhan ih penicillin bur nga te hemi lehlamah thun a lehlamah thun bawk a chuan a tuam a, ih ka lo kal hma chu ih phelh lo la. Hrik pawh a awm anga a za anga ih ta tawp tawp pawn a awm anga ih phelh ih lo ti danglam re re su a tih avang khan a sirah hian hrik hrah hi a lo tam duh khawp mai lo nia ah a tak bawk sia tih hian kan nawk thin a a ta tawp tawp mai a khatiang khawp khanin a mi enkawl tuamna ah khan hrik thah kha a awm thei ang tih ngaihna hriat loh kha a awm tlat mai a chuan a uih bawk si a a rim chhe bawk si a. Aw hetiang anga khawvel hun han hman dawn chu a bung tho awm sia ka ti a, mahse ih khatiang anga ni thum mi enkawl khan a hil ta thup mai a, chuti chuan ka kut pawh chu a che thei deuh tan ta ti hian maw heti hian a che uih uih thei ta. Chuan zun leh ek kha thiar thei hek lo. Thiante khanin ka ek kha chhuak ve bawk sia chaw min barh ringawt tawh mai si a. Chuan ka kut chet deuh ut ut chi ah kha chuan ti hian ata khan han dah a. Chuan ti hianin a chungah khan chaw an khawrh a. Chuan vawk chaw eiin ka ei ringawt mai a. Chutiang ang chuanin ti hian tha takin ka dam chhuak leh chu a ni mai. A va rap thlak e aw, a ngaihnawm hle mai. Eh, a. Tichina ka zawhna che kha kan zawt nawn leh cheng a, kha kha eng vanga kha ti tak mai a nasa a hrem che nge cheu nge an nih le aw? Eh, volunteer ah kan tang a, an an mi do ber chu kan ni mai a, kan in do chu ni mai a. Khalai khan maw i sawi zau nan ti ti pawh a kal tluan chhoh thui theih nan kan zawt in kan sawi ve che kan sawi ve anga lawk a helai khan Troy dai inkahna kha an sawi kha i hria anga khatah khan an hotupa kha Pridam Singh an ti nge ni Mehura an tih kha mi kah Mezor ania Mezor Hura Mehura an tih mai kha mi kah hlum effect kha niin an sawi deuh a a dik em? Troy Khawhnuai lawk kawi tamna lai takah khianin ih volunteer ho inhmukhawm khanin an chang ta ih ah Major Hura kan ti mai a aw kha kha. Eh, Major Singh a nia maw? Major Singh an ti mai a. Chuan Major Singh mihura kan ti kher a, keini ho chuan thah ngei ngei tur tih hianin Mizo chuanin volunteer ho kha chuan kan tawngkam lam a ni ringawt tawh mai a. Khaw khata nula hmel tha apiang kha a luhna apiangah Ih, a awmna in an tih ruah khan a hruai lut a, kha kha ih tunlai thilah a nu a nupui chei deuh zel mai a, chuvang chuan kha kha khawtang pawn an ning a, khaw khata nula hmeltha deuh phei chu Aizawlah. an tlan chhe deuh thluah tawh nghe nghe a. Khatih lai tak khanin kan ram volunteer sipai ho kha inhmukhawmin zathum rualin an chang ta a ni. Chuan kawngkawi khi mi tawi khaw hnuai chiahah khianin kawngkawi zing deuh mai a awm a, khitah khian an lo chang ta a. Chumi an channaah chuanin Major ho zawng kha an khung ta a ni. Chuan Major ho zawng an khung na chan chu amah thlaktu Major khan a hote nen khan a hnungah an zui ta a ni. Kha kha chu an khung tel ta lo a ni. Chuan Major khami Major hur a hote nen khan an khung tawk chiah a, chuan khami a thlak tur Major ho ho khat kha ih a hnung lama kal an nih avang khan an khung tel ta lo a ni. Chutichuan an inkap ta, kah pawh an inkap rei a, darkar thum lai inkap in ka hria. Khatiang ang khanin an a ho zawng kha chu hmuh hmuh tur awm loin an that mam deuh vek a niang. Dam an awm pawn eh pahnih khat bak chuan dam lo ang. Chuan khami Major a thlak tur khanin thang lam atangin han nawr tan inkap rei khawp mai a. Chuanin khati lai an inkah an dan chah lai khan eh an kalsan ta. An hak lai leh thawmhnaw tha zawng zawng chu a silai nen kan ram hnuai miten an la vek a ni. Chumi an thin ur chuan min man ta sia, a unaupa kha Major Seling ah an awm ta maw? Kha khan min man a min hremna em a ni. Chuvang chuanin vuak hlum vek tur min tia ih a Chumi nghawng zel chu ni. Aw chumi nghawng zel chu nia min man chhan tak phei chu. Chuan khalai khan maw hmanah khan ka kawm che khan i sawi thui a ngaihnawm khawp mai a, i sawi kim loh la awmin ka hria maw? Khatah khan i khilaia tawi kurung bul ti mai ang, tawi khaw hnuaia an inkahna thi khatiang zat kha kan vaw hlum dawn cheu tih khan mi sawmli vel kha an kawl cheu niin ka hria a. Li hnih min kawl a. Chuan Chuan li i pahnih kha chu kan awmna bulah khanin i zawh tur nei pahnih kha an la hrang a maw? Chu nen chuanin sawmli leh pali kan nia. Keini ho tak min khung hrana kha chu li hnih chiah kan nia. Chu chu min man tang vek a, mahse pahnih kha an la hrang ta maw? Saitual mi deuh an nia. Chu chu an lak hrana te kha Kan bulah khan a zan hnihna niin ka hria. Aw Saituala mi leh Maite mi an nia. Chu chu chuanin a duty khan rek ta bang khan tlawh thla tawp a, dap bang a nih avang khan. Chuan an tlan set a, Saituala mi kha a tlan kual a, game lama hemi an I gate lama a tlan kual kha an lo man ta hlauh a ni. Chuan pakhat zawk erawh chu Maite khua erawh kha chu gate kha engtin nge a rinawm teh reng nen a su tang pawp a a damin a him a maw chu chuan man ve lo. Tunah khuan Shillong ah awm mai thei a ni chu chu. Ngaihnawm ve. Tichuan kha kha An man hnu che khan thil thleng kha a la awm nual in ka hria maw? Pu Daih vel te chungchang te helai a. E Daih a chungchang mi zawh tak ah chuan kha kha chu mi enkawl tu ania khatia doctor in a min enkawl a ih min chhunzawm a min enkawl tu ber kha ania. Brigade a an hruai khan an sap khanin ih an driver khanin Brigade lama hruai lo khan civil damdawiin a tan luh pui hlauh mai a. Kha kha ruang an lo phuar avang khan an lo duty ve si a, an dang bet ta tlat a, chhuan phal ta lo a. Engtia thi nge tih kha an zawt a, khami ruang hruaitu-ah khan kan khawdai vel a kha an hruai thla tel si a. Chu chuanin e dawt ka sawi thei lo. Tihian i atna hloin i min ti a vek a, min vaw hlum a ni. Vuak hlum vek kan ni. Tiin a chhang a, chuan an major hruai thlatu kha daih vel daih vel ti hian a kun nghat nghat reng mai a an ti. Chu chuanin a han hruai haw leh si a doctor in lo hum si lo a. Chumi lo hruai haw leh chu a tuk thum tukah khanin ih chung chung lam atangin thu a lo thleng tiin daih vel a. Tunge tih khan sipai pahnih hruaiin Hruizen nen chuan Daivela chu inthup theih ni hek lo. Maite pakhat tunge nih kan tawng tawng a hming kan theihnghilh lawk a, chumi chu i ti mai ang. Chumi chu Daivela an tia han kawh khanin an hai a, Hruizen khan han zem nghal ngawt dawn a, Daivela ka ni hleinem a ti chul mai a, chuanin Kan nau daia chu ih an han kawk ta chuan hrui zen khan an zem mawp mawp mai an zawn phei ta ringawt mai a. Chuan kan awmna kha kawt lam a nia, kan awmna zawn chiah kha tukverh a nia. Chumi zawn bathlarah chuan kan awmna kha sikul a nia maw? Chutih lai tak chuan sikul in Kawngka chiah a vang lawi a nih avang khan a kawngka zawnah khan tukverh a awm a ni. Chumi batharah chuanin ih an zalh ta chuan a thawm hriat theih tur hian an ri tak tak a, Bennett hian a invihsiak ni berin kan hria a. Chuan ka nu a na em mai, a na lutuk ka nu, a va na em ka nu a ti ngawih ngawih mai chuan a ti chuai a. Kan hriat loh chu a boral chin a ni mai a, chuan a ruang pawh hmu loin tun thleng hian a ruang hi a awmna chin hriat a ni ta lo a ni. Rapthlak ve aw. E rapthlak, mittui tla lo pawh kan awm lo a keini ho kha, ka dam chiang ve tawh maw sipai min enkawl avang khan. Chumi chu a ruanga chu vai ho khan an theh thang nge niang a? E an hal ral nge niang? An phum pawh kan hre tawh lo reh reh. Pu Dai velah ka kalai khan a fak awmin ka hria maw? Kha i sawi tawh ang khan hmanah khan. A thiante tan khan a nun a hlan niin ka hre deuh ber a. Midang chuan lo sawi ve su keiman ka sawi vek ang e a tia. Kha mi kal zelah khan i hotu lian lawk deuh mai kha rawn kal ni khan sawi a awm a. Kha mi chungchang te kha. Nia i Daia kha Kan himna chhan ber niin kan inhria a, daia a boral chiah khan phai lam atang khan Colonel te Brigadier a chi hrang hrang kha an lo kal zut zut ta mai a, enge in mamawh ber tiin kan awmna bunker chhungah khan an lo lut a tikhan an min en vek a tha te pawh khan la chutiang ang chuanin ih kan duh zawng kha ah kan chan kha chau bawk a kan ril ṭam kha a ni deuh ber mai a ah chaw kan duh ber mai kan ti ringawt mai kan mah ang tawh khan chuan chaw kan dil a chuan Daia kha i min chhanhim tu ber a ni, thu dik tak a sawi avang khanin chuan chaw kha min han pe tak tak a le, a tam tam na men lo mai ei ei sen hruan lo kha min pe a, sipai khan kan ei seng si lo enge i chaw kan ei duh intia ni lo min an tia min vaw leh ta tikhan a tuk tin mai min vaw ringawt mai a chaw min pek tawh phawt chuan min vaw dawn a ni hi tih hi a sual lo a tikhan min vua min vaw ta ringawt mai a chu chu sap khanin a lo hmu a min vaw lai kha khi ah seling an awm ih sipai awmna hmun atang khan an sap khan maw ih chu chuanin ih a han au that a a au that khanin ih an lo kal mai a midang kha ih a aia hnuai aniang engatinge inbuak khan tia ni ngei tur a ni. Chuan min vaw ta lo a, chuan min vaw tu zawng zawng kha kha ta tang kha chuanin kan hmu ta reng reng lo an sawn aniang chu kan ti mai a, chuan chu ta tang chuan min vaw ta lo maw? Chu chu kan zalen dan kal hmang leh hrehawm kan tawrh dan kan sawi mai mai a ni chu. Chuan a ngaihnawm khawp mai, khalai khan i kawktu pakhat kha a hming chu sawi lem lo mai la, a awm a nin. In an sawi a, kawktu pakhat maw? A kawktu pahnih an nia maw? A hming chu ka sawi duh lem lo, an chhungte an la awm ve reng a maw? Kha khan maw? Khatia in chauh em em lai khan a Mizo ber mai khan a rawn hnek thu tawp tawp mai che ni khan sawi a awm a. E ni e a. Khang te kha. Kha kha Sipai ah khan kan coat thin a, sipai a ka va coat lai tak mai khan a bulah khanin ka bulah khanin a ding an din tir a, mi hnek tang tang ta mai a, ah ka chhuah hun chu kan la inhmu leh dawn nia, i la chak bik lo ang, ka tam phawt a ka chhuah chuan ka ti a, nghe nghe in a, keipawh chuanin ih sipai vuak kha na ka ti lo. Kan Mizo pui ngei maina khatiang anga sipai kuta kawl bun chunga thil min zawt mi hnek tak tak mai kha chu ka na ka ti deuh ber a ni. Sipai min vuak kha chu turah pawh ka ngai a, namah sengin Mizo puina khatianga mi hnek kha ka thinrim lutuk nge ni na pawh ka ti lo a, midang hnek kha chu sipai vuak te kha chu kan Mizo puiin a kha tia mi hnek tak tak mai kha na ka ti lutuk a, chuvang chuanin ka chhuah hun chu kan intawng leh ngei ang tiin thu ka chah nghe nghe a, kan la inhmu lem lo a, Pathian ruat a niang chu. Kha kha a sual khawpin ka hria. Helai vaiin a an hnek che leh an vuak che kha chu a tura ngaihna kha a awm tawh ang a, rilruin a pawm a ni. Amaherawh chu mahni Mizo pui ngei maina an hnek che an vua che kha chu rilru lam khan a pawm zam thei tlat dawn lo a, a na em em bik dawn ni rilru lam nena han eng lo kal kawp khan maw rilru a na thei dawn em a. Na tak a ni. Mizo pui ngat maina khatiang sipai kuta man tawh kawlbun lai min han hnek kha chu Thin a dam har khawp mai a mahse Pathian ringtute kan nia Mizo chu chuvang chuanin rinna atangin kan innem dai a ni deuh ber mai. In re thei hle mai tichuan i pakua kha in an vaw hlum ta cheu a ti phawt ang amaherawh chu a pakua na nang i lo dam leh si a kha mi thlak tur khan pu daih vel a lo thi leh ta chiah a chu chu selinga bik a an vuak hlum zat cheu chu ni em pakua chu aw tunah i daia kha an vuak hlum leh vang khan kei ka dam thung a daia kha a hnu daih an vuak hlum leh vang khan pakua selingah khan min vaw hlum a ni. Tichuan helai khan kir leh lawk ila thil hrai ruih hun lai kha han kir leh lawk ila khami hma zawk nge ka hre lo pakhat kha chu hetia an vehna cheu an phuarna cheu rek lutuk avang kha nge mawni kei zawng zaute ka thi mai dawnin ka hria titu kha a awmin ka hria maw khami kha engtin nge a awm dan a thih tak dan kha. E tihian insiral hian min khai a. Aaa hei zaute ih kei chuan ka thisen in a ngam hlek lo mai a, ka mumal dawnin ka hre lo a ti a, e ih zam reh reh suh kan chhuah hunah chuanin ih kan lawi kan talh dawn nia tiin ka thlamuan a, khami kha e ka thisen in a tuar lo kei chu ka chau dawn. A ti a, chuan rei vak lo minute sawm vel a niang tihah khan a tawm chawi a thi ta der mai a, chu chu sipai duty ah khanin ih kan tawng thiam te khanin ah hei a thi a nia an ti a, a khaina kha an han phelh a, a tla hnawk mai a, a kawm reng mai a, kha kha a thi hlen a ni. A rapthlak khawp mai a, chutih rualin inhma bak tur kha rilruina a la hriat kursi chuan awh deuh rum rum theih tho ang em? Eh, Thihna mah ni sela. A awh awm viau a, mahse ah min vawtu vai kha kan haw lutuk a, damtlana a do zawnga kal leh kha kan chak deuh ber mai a. Chuvangin thih lam pawh kha hlauhna pawh awm tawh chuang lo a, rilru kha tawp chuih vek mai a ni. Ih thi turah kan inngai vek, kan vawhlum vek dawn chauh an tih avang khan. Chu Major an thah u chiah mai kha min hremtu a ni ta sia maw? Major Hura kan tih khami u chiah mai kha Major a ni tlat sia, kha khan thupek kha a lo pe khauh sia. Mahse, khatiang anga Dayan thu dik tak an sawi hnuah Brigadier te khatiang ang Major tam tak mai khatiang anga lal puipui an min kan chinah kha chuan kan ziah awm a ni mai a. Kha kha daia kha kan dam chhan chu ni deuh ber maiin kan hria. Tun thleng pawh hian kan sawi a, kan dam chhan chu daia kha a ni. Mirin awm daia kha a nunna chanin thu dik taka sawi a kan dam chhan a ni. Tiin keini ho man ho titi ah chuanin kan titi deuh ber a ni. Chuan hei i hun kan rawn ti buai a. E buai lo ve a. In ka ring a, i hun te pawh a ui awm tawhin ka ring a. I a tawpna deuh reuh atan a tawpna ber pawh la ni lo ve thei tho bawk a, kan sawi tui dan zirin. Khalai khan engtin nge in han awm darh tak dan? I sipai ho ina an thuhnuaina cheu atang khan engtin nge in awm darh tak dan nangni ho kha, in thian ho, E zela tang ho kha? Zela min khung thla ta vek mai a ni. I zela min dah a. I ti mai ang. Kei tak phei hi chu quarter card ah Assam Rifle quarter card ah khanin zan thum min khung a e a awng hi a awm re re lo mai a i kut zung te leng lek hi awng a awm a tah chuan hnar kan invuah chhawk zak zak mai a chuti khawp chuanin ih zan thum min dah a ni thum leh zan thum a ni mai ang chu min dah a chuan ih jail ah min dah lut leh ta a ni chuan silchar jail ah min dah thla leh ta chutiang ang chuan kan darh sarh ta vek mai a ni jail a min khung tak ah kha chuan. A nih tak chu. A hun lai, hun thim zual vang lai kha chun dama chhuah kha inbeiseina pawh awm tawh lo vang a? E, awm tawh nang le. Thih hrehna hi a awm lo reng reng. Chuvang ania ka kut min khaina uih lutuk mai thawn dawna ka hriat avang khan thih ka dilna ngawt chu kah hlum kha ka dil a. Mahse kha Nun beidawngah khan Pathianin hna an thawk a niang chu an sap hnenah khanin a enkawl tur doctor an kha han hruai a an sap khan hei hi enkawl dawn nia tia han kawh hmuh a kal leh daih a maw chuanin bawng hnute hei sipai no bawng hnute sipai no Ih kg chanve dawng a niang. Hemi hi hemi khat hi tuk tin bawng hnute min pe ringawt mai a ni. Chuan ka tha chak khawp ta mai emaw. Chuan chhang tui deuh deuh min pe bawk a. Tin bawng hnute giu kan han tih hetiang ang thur deuh ang chi te hi min pe bawk a maw. Min chawm a ni mai sipain a tui tui khan maw. Chutiang ang chuanin ka tha chak khawp mai ka van nei a. Pathian khawngaihna zarah sap hnenah khan Pathianin hna lo thawk daih mai ka nun beidawngah khan damna a thlen niin ka hria. Tun thleng hianin kha ka thih dil mang anna kha ih mahnia ka awm phei hi chuan Lalpa chhan chhuah ka inti hial asin. Chuan pakhat leh lawk kha tih laia nangmah rawn hnek thlu tawp tawp tu Mizo pa kha I chhuah i dam fel hnu khan han hmu ta la, eng angin nge in han inbakai ang aw ka ti deuh a, eng nge eng rilru nge i put ang? He kan thiante ho khanin Saitualah khan an hmu a maw? An lo an luh chilh a awmna kha chuan vih hlum an tum nghal mai a, mahse a awmna in te khanin e tah chuan i khawngaihin ti lo hram rawh u tia a nem a, khatia khan ani kha A chhuah hlau thih hlau kha a tal ve bawk si a, tikhanin nem mi in chhunga han vih hlum em kha chu a ni mang si lo a, chuan sim tur in a in ngaihdam a dil chul mai a kha kha an ngaidam ta nge ni kan inhmut ta lem bik lo a, chu chu Khatia an va luh chilh in kha neitu te nen khanin kan inkawm a, a sawi a nia. Ka hmu leh tawh lo reng reng a kei chu. Inhmuh ila rilru a danglam na ang emaw chu le. A thi tawhin ka hria kha maw? Aw. A ngei awm khawp mai a ni vang a Mizo. Nunna in a tuar tuar ta kha a awm nual in an sawi tlat a ni. E, an thi hnem lutuk lam an kha maw? Chuan ram tui lei lo pawh an tam alawm, amah avanga an vuak kha maw? Piang sual an tam mai. Chuvang chuanin e a hetiang hi an dam rei loh an tia han ti upa ti tia chuan chuvang chuan rei a dam rei rei lo ang an tia a hnathawh dan kha a rapthlak em em lo chuvang chuanin a lo dam lo a nih pawn a la naupang hle nia kei ai naupang daih nia chuvang chuanin a boral hma ta ah ngai ta ila Pathian duh loh zawng tih hi chu a tha lo a ni tiraw. Ni e, a lawm khawp mai thil dang te pawh ti duh tawhin ka ring a, khi khan rawn ti buai rei cheu a, an duh tawk phawt ang a, khami thu bik kha chu tiraw. Aw.